ole ma bia ka thon thu da khom channel lo ngai tha min lo ngai hlut sak thin tu te in zawa in chibai le vek ule PIALRAL KAWNGKHAR PASALTHA TAITEA bung za somli le pakuana ziak tu RT Hauzel taite le bual rang aten sapholal in an handai lu chu sai khum khon bol upa te chuan an lo hria ti po an hai haulo ma se an in belem chuang ran lova chu ta taite chuan lalpa hne na chuan hei i khuwa kan ron chuang kai ania kha sai khum khon bol upa te po in lo thu ve hloma alom om hlove kan ron kal chan hi engdang ani lo nang ni khwa nen khan thian tha khwa ni turin in rem na sa ui kha kan tan ania he tianga a khwa mewa in rut fai leng mai hi eng ti ziange ni tamai le kapu khwa han ram thak mai hi nuam ka ti tlat lo mai eng po ni se thaza in soi hovila ti in ilal in kan ron chuang kai ania sai khum khwa so din that le ni se ti hi ka du dan ani enge mo ingai dan ni le a han ti chuan lalpa chu akun deuh chalmaya taite po mel ran lo chuan ani mo ni e thil hi thate te a soi hi a thanga ye chu zong tuna chuan ka chang mai thei lawang che ka khuwa hian an thla angamin nuaman ti ni in ka hria hei an khon bol te po za takin an ni na ngaya ka hung le veka kholian tak mai le lu sei kholian ber khon bol upa ni hi nuaman ti nge khote khon bol ni le an du zok ti po kalola soipui ngai hau lo mai ni e tun ma zong khan in thian thakhuwa kan ni nge ya chu wang che chuan kho khata in chhun khom hi tha zok ka hria he tianga ti hi kan nia kan lo soi ho don nia nak tu lama kan la in hril le tura ngayang miang a han ti bung deuh nguta bual ranga chuan chutia an thu nga tir an han tum chu angai dan ani lo kheramai tong chua mai ril ruk lai chuan aril ru a hria ni ngei turani taite chuan a ron ngok salin a tong chuak ta big em lova chuta taite chuan ole ni e kan du dan chu in hria lom in thu kan lo ngai chang reng don nia ti in a tho hluaya midang te po chu tho zui ve ngalin lal in atang chuan an in zui chuak tanga la zanri an bar lai chuan thang zai chuan an vale na chan chin te chu han sotin tai te po chuan lalpa in alo chan dan chu kim chang tak chuan a han kam thot ve poka thang zai chuan chu tiang ani chuan be sei chi a in ngai mo chu a han ti chuan tai te chuan ka hello le nang ni hola in lo in beng bel to hlom bok nen har sa an ti deuh to chuan karing rin dan fum fe tak po ne la har de uri zong ani hi a han ti chuan bual rang po chuan kan khon bol upa ho su thlek te po khan a hrilang chu in lalpa khan a hne mel deuh chuan ka hredewa eng po ni se han ngai chang ri photila kan khe thuai tura ngayang a lo ti ve poka chong thang puye chuan bual ranga chu anu tei pasalani ti po a hre chiangin a mu tir phata tang khan an in bengal sot khania kap thua mo po in chiang lo deuh ruai chuan a hre ve poka an nel hlom kher mai zanria te an bar kham nu chuan tai te chuan hei nula nei in nia kan lo nok pal hlau dange zolbu lama kan valoi zo kange a han ti chuan thang zai chuan a khai o nang ni pahni phei chu in lama hian in riak tura kalo ngai de uzo kasin a lo ti ngal fara tai te chuan e khai tlang rel in phur ma bi ngai tlangwal kan la nia lom le chong thang pui ho hian zolbu kan va moi zo kange tin an in zui chuak lang ta leng len hun ma deuh chuan thang zai te lu ka chu ron ri rak rakin len lu ron dil thom chu
darmani chuan alo chon ngal thuaya ngun linga mel aron lang hlol mai le darmani tapsira thu po chu a tho hluai mai nge nge a rin har sa ti in vunga kha awa in chei dang lam ni tura ria kangaya aron fia mai mai zok em ni ang ti in alo mel tlok mai ani chutia lo chon zui lem lova lo mel reng ta chu ngun linga po chuan mak ti in tap lam chu aron pan hnai sui ngala thang zai po chuan makati in vunga nen khan an hmai tlang le kim tlang zong a chuan in anga ti kheramai ma se ngun linga la chu poi tlang wal ani dai mai boxi tong mai na chang po an hello nu fa chuan e ngun linga chuan tablum chu han kil ve in kha in lo dam tha mo a han ti chuan a tong dana lu sei tong chu ala pai dewa wangin ngun linga ani ti song phat rual ani talo darmani chuan mi than khap zain o kan damalom engti zia ilolan te hlol chuni a han tia ngun linga chuan anuk tu in azir e malom lo ti ve bovin anui san mai bok net soi tur ber po khelo chuan meilum chu an kil trai hloma darmani naw kap thuam po chuan an mi khwal tlang wal vunga an ti nen chuan in anga lo ti ve ngang mai enge mote chu soin an ti taluama ngun lingan ama chawani thu a han soita ka phei chuan thang zai chuan oi kha rumla izial ngo mai boxia to sual te po i tok pal da nge i rum zial te po kha han ti dang lam ta la a tha jok long mo a han ti chuan ngun linga chuan a khai chutin hlau thong te su khai mani ni na za pui mi ka ni love a han tia sapo khuwa chuan lu sei le poi ti thom chu ri ve bok ma sela triau dep ang em chuan an lo ri pui ve chiam lem lo bok nen chu lam chu an soi zui hran lem lova ngun linga chuan aron kal ma saka a thlen in po ala thlen lo thu te chu han soin thang zai chuan ani chu mole ke ni la hei khwal pangangot kan lo thleng ve chi mai bok nen lo thleng tho ta che a han ti chuan ngun linga chuan ni lo ve chu mi khwal in buk em chu mo ka thlen in te lam ka va pan le sok don ya in khuwa engangin nge bo ruak om dan khiat ka du wangin karon loi ma sa zet ani hi khonge ka va thleng zetanga karon loi le sok don ya a han ti chuan darmani nen chuan an in sui chuak ta ngala sum hun thim china chuan lungchim em han in ko in an lung len na le kho har na chu in khia thiam pui takin an in ko vong mai ani e taite te po chuan zolbuk chu loin tlangwal ho po nularim turin an lo chuak fai de uvek to patling zinga chuan taite le bual ranga lo hretu chu an om nok mai pasal tha chung chuang ani baka an khuwa ai nai bok nen taite phei chu khrelowa bar an om hau lovani e lo be sot thlomin a eng titia kan khuwa in ron kai ve te tlat chuni lo ti lai hlomin an ni po chuan engma zep ti ten big lo chuan an kal chan te chu an soi ve mai boka ami hruai te po chu anaw te le afa te an ni thu han soin an mel han en reng poin tai te dung thulin an pasal tha hle hlomang ti po an ring tlang hle ani akhai chu ti ani chuan kan khomi tam tak chu an le du ngei don ani chu mole ani le tunge lala thuang han tin tai te chuan ka khrebik lo le chung te chu mi pui du than na kan da mai niang chu alo ti ve thunga thang lian te chuan nularim an chak ve dewa wang chuan vunga le chong khuma te nen chuan an te chuak ve roi maya tai te le bual rang ero zolbu ka chuan lo om thungin tlangwal ho chuan du le nula te churim te se tin ngai tha tak chuan an kaltira an thlen in nula chu vei viau ma se mani thlen in nula han rim chut chu thil moi ni hek lo le nula omna in bengkhon pa chung chuan
an vak chuak ve thor mai ani ngun linga po athen in lama chuan in ngat felin zanria abar to awang chuan a chuak zui le ngal thuaya darmani terun athen le chuan tlangwal po thahnem tak an lo om to ma se enga ngai du big lo chuan loilu a han tila darmani po chuan aw tanga lo hre ngal main a lo chon ngal wata tlangwal ho chuan ngun linga chu an lo thek na sa hle hlom mai man deva an khuaron sin to poi tlangwal ngei kha ani ti po chu an la thei hil bi khau lova an buan chaka vora tang phei kha chuan an chin chia chiang to hle ani chutia mani chawa poi rum zial ron lang ta hlol mai chu engdang ani an ring chia lova darmani be sei bak ani an ring lo chutia ngun lingan thun mun te a han rem fel ve ta ka chuan kei hola palian le chak in ti ve tak khwal ngai thei te chiam lo le a thian te chuan ngun linga chu an lo thlek ngunin an mela po chuan an lom lem lo ti po alang reng mai chutia an khonula mel tha poi hrum zialin aron be sei fo mai chu an thina dam tlat lovani chuta kei hola chuan poi mong khak rim hi kei chu ka ngai thei chialo eng tia kan khua te ron kai fo nge mo an ni zok chule ring lem lo ma se ngun linga hiat phak tur si chuan a han ti sau maya ngun linga po chu ameng kok mai ma se thin rim mel ero apudu chuang hau lova ama mai ania chu a chapa a mangai le adu ngoi khua boina nei chu adu lovin tu po mai thataka komvek chu alo tumruk dan ani bokne chuta ngun linga chuan akhai kan nok lutuk big em lovang chumo nula mel tha mu hi chuan a ha dam thak bokne min duang ti lampo ni lovin a mel mu achak om ema karon kai le tamai ni hi mo nui sang chung chuan a han tia darmani te nu fa po chuan boina a chuak ang ti hlau thong tak chung chuan thu dang ron rol ve vatin thang zai chuan e khai tuma in hria thiam lo tur aom love ke ni runa te ron kai du an om phot chuan kan lo nar hau lovania engma kan ni lo hi mo thate te khan in kom tlang to a lo ti ngal vata ke ho la po chuan boina a chu an hlau ti po chu a hre thiam maya zolbuk lamala chun som zok chu atum tarana darmani te ina song zandanga po an la leng zia du dona an lung ti oi lo chu a hlau thong ru ve tho bok ne a chun som ta bik lovani chuta kei hola chuan chu ani le poi khua ten lu sei khua an run ti te kha kan lo hre ve liam luama min han kam tho chiang te khai a han ti le ngun linga po chuan thate a lo changin ni e kha an soi thom kha ke ni khua po in kan lo hre ve a tu te khua nge ti ero kan hre bik lova kan lalpa in lu sei khua an run thin hi tha ati lovin adem hle maya chu wangin tu na po lu sei ramwal dai lut ula tu te nge lu sei khua chu run ti ron ngai ven teu hetianga chi le chi ang zonga in be hi kadu zonga ni haulo ati awanga ron wak lu chau kani nge alo ti ve ta ka chuan atong kam la anemin thataka om tlan an du ti a soibok ne han nor lui chiam chu anuam bi klat lovani ma se ti thin rimero an la chakin poi mong khak mai zong enga te chiam an ngai bik lo ne kei hola vek chuan chu in lalpa po chuan thiam chan nan lek ati fang chawani lo mo chu tianga in run le in be in ti chuan kei ka chak zong takani poi ho hi tom tok khopanor lo ka chak na arei to te ania a han ti le chu ngun linga bit meng han jim de usan po chu then khat chuan an lo muru reng mai heti lai hian pudo hrimate po chutia an in nga fel mek lai chuan than room vunga po chuan man mo takin an kholam chu apan ding zar akal chak par boka khothim ma chuan khua po chu adai lut le man hiala
an in lama apa aom chuang lo boka lal in lam chu pan ding ngalin apu le khon bol upa ho lo ti ti lai chu loi lu po dil ran pa lem lo chuan alun ngal roya chu tia room vungan in chunga han lut chu api chuan e khai room vunga te tlat chu kha ramlama ikal le em ni enge ni ta in po ila thleng lo awani mel ve ti in alo chon ngal vara room vunga chuan nia la thleng lo wani hi ti pa chuan apu te lam chu han melin a hnai deuh hruta apu chuan e khai ka tupa enge ni ta thumin kam tho du nei iwa ang ve mo a han ti chuan pe hel koi lem lo chuan a room vunga chuan nie vo in karam kalna pasal thra le tlangwal thahnem set mai ka hmuwa an thu soi ka hriat chuan kan khuaron beya ka palu hon ngei an tum thu ka hriat vele karon tlan ho watani hi kan khua bi thlatur po an in ruat to an ron thleng trep to in karing a han ti meu chuan an phungal suau maya apu chuan wai chu iti tak tak mo meng phok tak chung chuan a han ti le ngata room vunga chuan dot ka soi ngai lo chu ba ka dot in hril na chi po ani lo chu alo ti vin ve rak apu ani poka nau pangchan ala chang deuh bok nen ala pangchang pa form deuh bok ani lalpa chuan upa te chu han mel kualin chu ti ani chuan eng tia han ti chi nge ni ang le a han ti vung hlura upa ho po chu an phok deuh hru mai hloma awa zialo em ve o kan dai ngul ber tai te pa fa om lo lai ber khera ni le ngal eng po ni sela kan pasal tha te ko khom thuaya ngai ni chu an han ti chuan lalpa chuan tlang au pa nang mong zanga rang takin kan pasal tha te va khom thoi te khai a han ti chuan tlang au pa po chu man mo fe chuan atlan chuak ngal chona an thu mor lam chu sai hing lawaram kal ho chuan luka tang chuan arong re phave voya rang takaron lun ngal zatin afa te ho chuan an lo bor ve wat hloma ate zual chu han pom lokin apa te bul hnai lama chuan thun munarem sui ve ngal thuaya reiyak lova chuan pasal tha dai to na le thial ukate baka pasal tha uai thalam to pukhira te chen chuan tlang au pa chuan aron khom kim hle mai sa hing lova chuan tlang au pa chu lo zot vatin tum thanga iron hril ve em a han ti chuan ha awanga la thohal hal chung le chil han lem khol pa chuan tlang au pa chuan hril chialo a han tia lalpa po chuan tum thanga chu pasal tha ming choi ni chialo ma sela tai te hnung zui thang ani poka tel ve nge se tha ati pok nen tlang au pa ne na chuan tum thanga po chu va ko le to khai a han tia tlang au pa po chu man mo tak chuan atlan chuak zui le ngala reilova tum thanga po chu ron thleng thuain enge an ko chan ti po pasal tha te chuan an la hre hlom bik lova han zola an ngam chi alo deuh nen an kim huna an la hril tho don ti an hre boka an lo saku ser nga ve chor mai ani chutia an han kim ta ka chuan lalpa chuan ole ka han ko khom chan cheu chu hei hi ani e tuna hian kan khodai loka kan khua min ron run tum tu mi thahnem tak an om meka hei ka tu pa than room vungaram kalin aron muhlau maya an tong te po a hre chiang ni om takani room vung hei kan pasal tha te hi han kam tho te khai a han ti chuan than room vunga po chuan a thil mu le hriat te chu a han soi le a chuta ni chin khan ka soi tel lova man dewa kan khopem chua san tu te kha i pudo hima tem ni kha pa po kha ka mu a han ti chuan an in mel kwal na samai room vunga chuan dot zong a soyan ring chia lo bok net pasal tha dai to na chuan che hiau chu
do hi mate chuan phubalak an ron tumani chia chu a chiang reng mai a lo ti ngal fata lalpa chuan ole thil no sarum tak mai ani to eng tia lo tran tur nge ti te kan ngai tu wat lo zongin kan che chle theitlat chu wang chuan kan pasal tha te khan ral han rel zung zung te ule ma se ngun tak le ngai tu na phim tak khamang ula a tha ome a han ti chuan an ril ru chu a buai ve hlom hle mai saphok holama po leng not ar an han khwan tak al ala chuan tlangwal te po chuan zolbuk chu an loi ta tak tak hloma reivak lawa chuan an kim ti ti der mai ngun linga po zolbuka chuan ron loi lut ve in midang ruala ron lut ani awang chuan loi lu po chu adil ran pa pik lawa an lo ngai ven ran lem lo pok ne ani la chu in tharungin bangkil thim lam deuh chu a bel deuh boka alo resa tan lo phei chuan han mu mai ngai na a om lovani chutia tlangwal ten zolbuk an loi kim ta ka chuan ti an vor mar chuti lai tak mai chuan ring leng long hian ke hola chuan ke zong poi mong kha grim hi kangai thei viau tlat lo tun ma kan pi le pu te lo ral nor chiam tu te kha an nia ka mu apiang mai hi tha ngau tak mai kana pania a han ti chuan midang ti mar te po chu an ngoi thup maya akam chuak chu a chang tha in a ring khel khol bok nen olo chuan na lam chu an the ngal thup mai hloma ngun linga chuan ke hola chet phung chu a huan zong tak ni ma sela chu tiang taka tlangwal tamkara chuan ani mi pakhat mai chuan enga ti theidon lo ti po a chiang sa reng boxi nui za hau si lo chuan a kiai sak reng maya ma se chan le tero atum ri lo a thei phot chuan buaina chu pum pel ram atumani ke hola in ti pasal tha ve tak main chutia ti chan la chu atam zok chuan an khe hau lova tun lai hian poi rum zel ten lu sei kho then khat an run ti thom vel wang tura chuan an lo ngai deuh maya ma se ke hola thian te po chuan ni chi amai eng tin nge kan khuwa te an la rong kai ngam ka ti dewani ke ni lu sei te mel ma poi mel che phak ho hian zolbuk min trom hi kangai theilo ria mai an lo ti vele ta ka chuan walu pa po chuan an zinga chuan poi an om ve nge ya ni ringin thil thalo tak po thleng mai the ani ti hria in aron ding chuak nga lawata e khai ke hol eng thu lam nge ni ta le chutia lung ni lo na nei ang maya in rik tak mai ni a han ti chuan ke hol a chuan ni che e kan kho buan chaka vor wang maya min zuam ni poin karinge eng muin nge min mu ti in ngun linga om na lam chu amel khui maya taite te hola chu an bang bovin angai na khelo se chuan an lo hoi hai ve na sangyang mai chutia rol ring ang reng taka ke hola in ro sa thom chu ngai ven lo thei ani bik lova taite te ho po chuan an beng an lo do ve hloma walu pala chuan chutia an pasal tha tuai tir ke hola ngai mo chu eng tak ni mo ti in e khai poi rum zial khwal kan nem ni lo chuak te khai a han ti chuan man mo lo zet chuan ngun linga chu aron pen chuak sui ngala ma se a mel chu me eng chon lo zong a omani awangin taite te ho chuan an mu chiang thei tlat lo zolbuk chuat lai a chuan ngun linga chu ading tau maya ruma zial ti po chu alang chiang in nung lama tang po chuan an lo mu chiang ve hle mai ngun linga chu atong hau lova chu ta wal upa chuan kha thiani neem a han ti chuan ngun linga chuan nei lo ve keima mai ka ni e alo ti ve bawa ao ka chuaka chuan poi ophoi po alang chiang kher mai tu po mai chuan an thlek thup mai hloma tu na ri zong thil dang mit la tur a om ri lo bokani ngun linga pian zia chu a tha hle ti po chu an mu theya
tlangwal lian thathel thol ria deuh angalang ma se aban bul in vuale akong fekrat maile amal pui vong lai loi si te adar phar hlai tha hlep hlop te chuan angong in vua chombat mai chu a choi na le zualin a thluk reng avum that dana a chak hle ang ti po alang te kele chuta awal upa chuan ole eng ti tura kan khuaron kai nge ini kan khua hi iron bi tha em ni sok a han ti chuan tlangwal ho chu an lo ri deuh suawa ngun linga chu han nguk deuh hrain eng wangin nge in khua karon bi thak ngotang ni karon chuang kai satlia ve mai ni e a han tia a ma fe atanga lo hre to tu tlangwala an tamin an buan chak awar nu phei kha chuan hello baran om to haulo ma se eng wanga an pasal tha tuai tir ke hol chuan han tong ta chiam ni angmo an tiru deuh furo mai hloma walu pa chuan e khai ingeng ang reng reuh hle mai mo khonge ke hol kha ron chuak te khai han in buan tak teu a han ti chuan ke hol chu rang set mai hian aron ding chuak nga lawata ngun linga chuan an kho buan chak awor to anin a hne hlau chuan an buan chaka an chal to ngei don sia a phuril ruin ama ai te zok le ngal chu a hu phur haulo an kho buan chak te po a zom ru thei hle na in han buan na hun rem chang a om hlei thei thin lova tun hun hi rem chang a lak hlau atumani lamzol kholama ve thung chuan pasal tha ho chuan ral han rel chung zungin an khua po chu bi thak ani to mai theya chu wang chuan chi ai mel hau lovin tlangwal te poin an riam te puan hnuai sela in zui dua lovin zolbuk pan khom ni te se chu ta chuan kan chet lak dan tur kan in hril don nia an han ti chuan tlangau pa po chu man mo hau lovin lengkwal satli anga langin tlangwal te chu akam thot ru sau zawa lo in hril dar zelang cheu ati chu tlangwal te po chuan pangai takalang chung chuan an in hril dar zela zolbuk lam chu an riam puan hnuai ru ta chung chuan an pan ta sau zawa tlangwal an kim tang hnu chuan pasal tha te chuan sa hing lova hne na chuan nang lalfa pa le pasal tha ini poka kan ral rel kha han puang chuak to khai an han ti chuan sa hing lova chu lo tang deuh bok ma sela ading chuak ta thowa chuta tlangwal ho chu han thle kualin sa hing lova chuan ole hei voin lam kan than ruma dai wakin kan kho chua san tu pu do hrimate hovin kan khuaron run an tum thule an mani po kan khodaya an om to ti thu min ron kam tho thlau maya keini khuala kan lo thlamuangin chu tiang thila thlen rin na changla kan lo hre hek lo nen than ruma zara kan lo in ring man ram don ani mel hi mo ti chuan zanria bar sokila ra lo dang turin kan che chuak le ngal don nia kan khiam nei ang te tho chua puila an thanem viau ni in a soi bok nen phim khurpo kan ngai hle ome kan pasal tha chon khau beramai tai te pa fa le bol ranga tela an thang bo hlan alo ni vei rol nen kan phei khai arwal hle lo zongin kan chana chaw hle ang ti po thil om thei takani ma se kan zawai che chuairo ati chi kher don lova tlangwal som rual talin khua kan lo nga thang chung khongak te chuan kan khomong sa zakham puk lama nu naw le kum lama upa te lo hruai liam vek sela tuna zanria bar turin kan ho daranga ma se in zui dua lo tur a han ti chuan zolbuk atang chuan an chuak ta zeu zewa sapokho zolbuka chuan kei hola pumro thazet maile ama aya kumbi tamhret zok tur phur zetaron ma chon tu chu ngun linga chuan alo mel ve ran maya kei hola mai chu o enge mo chutia poi hrum ziala ni awanga lo eng hel viau kher ngai ni kan poyan soya ni ran lo chuan a poina ka helo
lo ti pol po tlangwal then khat chu an om ve tho mai ma se lo in rolero an tum ran pa lem chuang lo in buan te chu a mu no malom le han in buan te reng u ti ril ru in ke ho la po chu an tan te chiam ran lem chuang lo a chak ba ka sa alak thei dewa wang hian pasal thaming an ban deu ro to riau mai le ngala pasal thaming me u han putur chuan enge mo ani chi bik po kan la riat lem lo hi mo ti ril ru in tuna a chiang mayang chu ti in an thlek thup maya chu ti lai chuan ke ho la chuan he tiang poi mong kha kho hi ke zong ka ngai thei lo riau lu sei run tur zong reng an ni hi ti lung lung in thiam chan thei na zong in a pau lung maya ngun linga ero a thiam thu po engma soi ran lo chuan angoi ngal reng mai thung aril ru te chuan a enge mo riata chutia min pu chet na tur ngot i zon reng mai chu ni chuti taka min buan chak zong in kan in buan aniang chu ti ril ru in ma se eng po thleng the ni a midlen rurana om zong angai don ani hi mo a ti ril ru ve rau maya tlangwal la an thanem em mai bok nen chuti lai chuan ke ho la chuan a puan ven tlanga chuan ron tom chatin ngun linga po chuan alo vuan let ve sat boka thomero tumdang ang min aring haulo chuta wal upa chuan khaile a han ti tuar maya anni pahni po chu an tang sui ngal sata ke ho la po apalian boka tha po chu anei hrep mai an han in nor naka tlangwal ho thom po chu a tha sot ta khop mai ngun linga po aril ru ain sual na sa ve hle maya vor ngal dot tur nge chai chau de phot tur ni ang ti ril ru in a ne so lu tuk la in an tlom la in an ron nor huk mayang ti chu a hlau thong ve deuh tho boxi chuta a han vir pui zaka rei fe nu chuan a choi kang ta vu mai le ma se vor du lem lo chuan thate in a ngat le ta soka chutia poya kara mi khwal le ngalin a han choi kang le thadeu maya a han ngat le chuan ke ho la chu a ti thin rimin mani tuala ngei mai alo se chal kal ngak na ngei thang tlom lu tuk maya a han choi chuan a thina khein a trap lo chau chuani e ma se akang miau mai sia ngun linga chuan a vor tura nga in alo in veng na sa hle kha ania ma se dim te a han ngat le loi si te chuan a tham lo zia a tilang chiang in a rebok nen chem tum om nai ngat se zong thil dang don hlek lova sa buai mai chu adu ngei ome ma se riam han ban tur om hek lo le a hoi mak to mai ani rei po cho lo chuan ke ho la chu aron thok chuak zui le zata dan le dun lampo ngai tu atum lem to lo arem chan anga chet lak chu atum to kheramai tlangwal te po chuan engkim mai chu lo muthiamin ke ho la thin rim zia chu a mela chuan hai chi ruala ni lo chuan le eng thil tak thengang mo ti in thom chua po chu an wang phar to mai tai te la in chu poi pa chu a mel an la mu chiang hlei thei hau lo mai an in buan lai la in a kun tlat bok nen an han tran le don la in a hnung chon zong bokin aum le boxi chu ba ka poi satlia ve mai chu ti takin mu chang na an nei ran pa lem lo bok nen an lo thlir liam satlia ve de bokani a thong ni na an han tran le ta ka chuan ke ho la chuan ngun linga puan ven tlang choron manin anak nem vun tham tel ngei chuan a han sok ton maya ngun linga po chuan a buan pui pa chu a thin rimin vauza ma tum hle ti po a hrethiam ve maya han then sakin ma se na ti om ero in aom hau thunglo dam da palo kwa let ve in ke ho la chuan a puan a po aman to manglova anak vun chu so thak sak nge atum ni in a hria chu tiang chulu sei in buan dan ni in ngun linga chuan a hrelova
chua chapa poi mong khak pa ka that nge yang che nak tu khua lo war te se abeng bula aron tiri po chu a hre chiang na samai ma se hlau na om zia re ngun linga chuan a hre tlat lo han then sakin chu ti tur em ni don nak tu kho eng hi I mu kher don em ni lo ti let ve thungin chu thu chuana ke hola thin rim na chu a kai tho le zual kher mai walu paina tan rule a han ti ta ka chuana thu dang an soi soi ta lo ke hola chu han au that thatin ngun linga vor ngei tum chuan tana han la apuan ven tlanga po chuan man to lovin anak vun longa chau chuan a man to apil nen nuan to mai nge nge a ma se ngun linga chuan na re hau lo ni mai om hian atana boi pha chuang reng lo chu ta an han in nor meu chu apui rem kher mai thom po chu are duk maya apalian zok ke hola orol chua chau chu thom hriat tur awma ma se hei thot khopin ke hola chuan thapui han chua bok ma sela ngun linga chu akang chuang tlat lo reingial an in nor nu chuan ke hola tang lu tuk chuan atha amang zota em ni ton ni atha pek anep to in athan la afarna sa to mai pok nen amala chu atle hluaw to mai pok si apai chur reng to maya ma se ngun linga chuan ala chel ding lui tlat mai si ho thom po aw me ulovani e chu ta le rangmang khengin ngun linga chu avir zoka ke hola chu akang al nol mai le zolbu banga chuan ek tuar khopin awa in tau chor maya atla thom po chu ari thum dot mai ani chu vele ke hola thian te chuan ngun linga choron bo ngal hukin chu ti lai tak chuan vunga po chu aron dok chuang sui ve ngala walu panen chuan chung ho chu an lo dang thei hramani e an thut na lam an han pan le ta ka chuan tlangwal ho chuan e khai lu sei kan wa thang tlom vele vunga nen khan mi khwal ve han in buan ve thung te se an han ti lui ta ka chuan walu pa po chuan ole ani takalo mo khonge vunga kharon chho ve te se a han ti lau lova vunga po chu muang chang chuan aron pen chuak sui ve ngala chu tia an han ding dun chu an in tia tokin an mel la chu zong fian phel an ni hot mai chu ta zong tai te po chuan ngun linga mel chu a mu chiang ve theita ameng phokin amak ti mel chu pui tak hi ani an in an zia chu midang te po chuan an hai bik haulo an rum zia le tuk zia la chau chuan an hriat than ni mai in an hria tai te po tong chuan a chang hrelo chuan a ka hau rek mai ani e tuna zong lam zol kholama po zan ria bar lo an om to hau lova zan thim hnuaya mei cher tel hau lo chuan tlangwal ho chulal tuala chuan ron chua khomin thom la an chua hek lo tuna chuan tlangwal ho po chu an kim mel ta viau mai sa hing lova chuan tum thanga beng bula chuan kan tai te mai chu khoya chuan thang bo reng chu ni mo bual ranga le vunga a hruai tel le zel bok nen ral han rel meu tur chuan in sitavana vemo a han ti sar tum thanga chuan ani ngot alo hetiang hun tluka kan mamo nana sat zia hi aom le to don chuang em ni le engpo ni se phim tak khan ngai tuala kan ngam emang kan tlangwal te po rin ai takin an chi ai lem lo via vania tum thanga chuan alo ti ve boka muang chang chuan an ding chuak sui ta ngala chuta sa hing lova chuan khaile kan hria theu tong khan ralin minron bei an tum chu ania kan khotan le kan chung ko tan thei top kan chu angai ti po ril non kan ngai om love kan dai ngul tai te le bual ranga thang bo hlan alo ni le zel veinen ma se tlangwal huai sen mani kho chan na nun hlan ngam thiau kan nei cheu hi
alom tak mevani hun rem chang zong ni se thing ser kan han sa turan yale ma se chu tiang ti na hun kan nei to si lo kan khodai maya kan lulak chakin mi enge mosa an to a kan nu pui fanau kan nu la te chunga hleilen tumin kan khua min hal sak ngei an tum mel viau mai le ngala tunge ma ni khota na dingam lo kan chuan thina in thla aron sar ma hian tuna hian kho chua san ngal chi ania ke zongin kan mi pui te tan lu chum ban chum huamin ral ka beidon ani a han ti me zongin thom chuarin hlau box in an lo ngu khrai mai hloma chuta sai hing lo wa vek chuan ole tlangwal som rual vel khan kan nu nau te le kum lama upa te zong kha sa za kham puk lama lo zu huai ula ven him nge turan ni abak zong ero le re kon lama ra lo dang turin kan liam hal don nia kan wal upa khan tlangwal som lo thang chuak sela i hovin nu nau ho chu in lo boi pui rang don nia a han ti chuan wal upa po chu ron ding chuakin mi som ming chu a han lam zui lau lava abak zong chu le rek lampan chuan an liam ta dua khuan chua san ma deuh chuan han ding le detin sa hing lova chuan ole le re kon kan kholama khan tran mun kan remanga mau le thing tuai fei kha mi pakhatin som ai tlem lo theu in ringila khalai kan lo dan ne lo chuan kan tan dan ngai na a om hau don lovania chu wang chuan enga ta na nung nge kani mani chung kwa le mani khua po chan him ngam lo em ni kani ke zongin kathi sen farral rai thlengin kan khotan ka beidon ani a han ti char athu soi chuan tlangwal ho thin lung chu a in an mit tuya kai chuak lo chau chuani e an in pet fan mai hloma enga nge kan mi te chu ka chan ngam lo bi kang le ka en chim lo wi le ka chung ko chan him nan chuan ka thi sen hi luang fai vek ma se enge ka lo bi kang ti aril ru siam ve sau savin le re kon lampan chuan thom dim tak chuan an kal zui le tangwa ngwa ole bungza somli le pakuana chu tikhan alo top le ta a bungza le somngana min lo ngai thak sak le theu don nia